Pu chairman le sarkar la makan ho tu tele party la makan ho tu tele workers zong te zabain sarkar thar le kum thar chi bai ka bu ka chu when I hen soi tu ra tam hle maya maro chu thing puin chung vel po ni lawa ai toy soi kan tu mange politics kan lo khel ve chan chu rule of law hi ani phungang takin om se ti gan du wang ani ti kan soi jing em ma kan chief minister in chumi chu hria in a rule of law lai takamo phur turin home department min han chan tira chu wangin Mizorama dan bawhchhiatna chi reng ti re tumin home department atangin chanlak an ron tum don ani ti tur ti lote ti lo tur ti tlat si te hi do kan tuma hemi chung chang home department a ho tu tenen kan soi ho lain department danga thil dik lo te henga po ti soi chua an ron tuma amai ro chu department dang reng chu thei hil mak ula home department hi kan hir dik photanga chu me nuwa en ton turin kanin pho chua kang ti in kanin chane abul tanan Mizoram chunga smuggling bungrokal vel nasalutuk le akal vel na atana sarkar man ruwa tele sarkar mi te po atang kayan lo trang thina he thakhat chung ngeya ti re kan tumane adot le chuan check gate franga dan bawhchhiatna tam lutuk a civil mi ai ma adan ken ko tu tena dan kan bawhchhiatnem thina e hei po hi ti re tumin tihtawp kan chuang hal do na pon lammi te dan bawhchhiatna ai main achunga in siam fel ngai alo tamti kan pom tlanga chu ti fel kan tum ane chumi tan chuan thok tu ten tihtawp chua anin huama ten mi pui te pon tihtawp chua min lo tran pui kan be seya tlom ngai pol te a ko hran te thlengin tu te poin sumdong te pon check gate thil dik lo tam tak oma hi iban san to ngoti in kan ron ngen don chuani adot lia chuan ni china kan ngai thak kan chief minister en entitlement ba ka sarkar sumti hek thei chi thilom reng hi tire turin tihtawp chua kan tuma hemi kan soi lai hian department dang han soi chua tur tam tak kan mi ten an hria a hei po hi home department in en ton turon siam kan tuma tihtawp kan ron chuang hetianga na tho han tum lai hian transfer deal le transfer lo deal hi kan in zat nok ngal maya hei hi khongai takin in hriat thiam pui ila nabul kan tran don chawani la kan keu hlim chawani a
chú vàng in không ai tắc yên thọ bùi tê lệ mi bùi tê bộ căng yên đủ chú mình lâu thả phá lộc tê u thầy tô pin nà căn hẳn thọc phó tăng e căn hậu tu tên u lục tắc át hi rin hei hi hei mi muna om se hei hi chú hei lai muna in son se ti in chun zan zamin an ngay tua chú mi ti buai thầy zong chuan không ai taken kan ho tu te po lo in zoom from tu rin cái nghen chu ni ka lo me